Chhimthlipui tleh hun lo ngaichang thin zawng zawng te chibai leh vek ule. Vawiin September ni riat nilai ni kan lo thleng leh ta. Vawiin ni ah hian hun tha tak a inhman ka beisei a. Tun tumah hian Covid 19 chungchanga Lawngtlai District dinhmun thar lam ber kan ngaithla ang a, chanchin thar dang ti lovin vawiina CEM lak luh inkhawm kan thlir ho dawn a ni. Awle, sawi leh sawi hnu, he channel la subscribe lo ten khawngaih taka min subscribe sak turin ka ngen cheu a, i awmna hmun hrang hrangah min lo theh dar sak bawk dawn nia. Like leh comment i lo tih khan Nasa takin min tanpui tihna a ni. Mite tanpuitu nih hi Lal Isua rawngbawlna kan zuina kawngah a hlawhtlinna bidangten an lo hmuh theih a nih thin avangin i lo ti ngei dawn nia. Hrileng mek karah lo dam zel ula chhimthlipui a lo tleh hunah kan inkawm ho leh dial dial dawn nia. Darkar 24 kal ta ah khan Lawngtlai District ah hrivei hmuh chhuah thar 56 an awm a. Heng hrivei hmuh chhuah te hi Truenat hmanga hmuh chhuah 15 leh Rapid Antigen Test hmanga hmuh chhuah 41 te an ni. Vawiin lamah hrivei enkawlna atanga dama chhuak hetiang hian an awm a. IR Quarters Covid Care Centre thingkah atangin mi 13 an awm a, hmun dang atang hian chhuak an awm hrih lo a ni. Tichuan hetiang hi tuna Lawngtlai District a positive awm mek dinhmun a ni. IR Quarters Covid Care Centre thingkah hian mi 89 an awm a, vawiin lamah panga dah luh belh an ni a. Dedicated Covid Health Centre Lawngtlaiah mi panga enkawl mek an ni bawk a. Home Isolation a dah Lawngtlai khawpui chhungah hian veng hrang hranga isolate te chu 323 an awm mek a ni. Chawngte ah hian Home Isolation a dah mi 26 an awm bawk a. Force hi Chawngte Circuit House ah mi pahnih an la awm mek a, Force hi Force hi Chawngte Pi High School ah mi 25 enkawl mek an ni bawk. Kawlchaw ah hian Home Isolation a dah mi pathum tunah hian an awm mek a, Bungtlang South ah hian Home Isolation a dah 28 an la awm mek bawk a ni. Bungtlang South ah hian Force hi LEKBK Sunday School Hall ah pasarih an awm a, Presbyterian Kohhran Hall ah mi sawm an awm mek bawk a, BCM Sunday School Hall ah mi pasarih an awm mek bawk a ni. Lungtian 2 4C Government High School ah mi pakua an awm mek a, Lungtian 1 4C Middle School ah mi 20 enkawl mek an ni bawk. Lungtian ah hian Home Isolation a enkawl mi pali tunah hian an awm mek a ni. Sangau Home Isolation a dah mi paruk tunah hian an la awm mek bawk a. Lunghauka ah hian Home Isolation a dah mi 14 te an la awm a. Arvan hne ah pawh Home Isolation a dah hi mi panga an awm mek bawk a ni. Hei bakah hian kawr thin deng khuaah Home Isolation a dah mi 14 tunah hian an awm mek bawk a ni. Tichuan tun dinhmunah Lawngtlai District chhunga Covid 19 positive awm zawng zawng hi 585 an ni a. Hetah hian vawiin lama hmuh chhuah hi pelh a la ni lo a ni. Naktuk lamah chuan hei ai hian an la tam leh dawn a ni. Vawiin lamah Lawngtlai khawpui chhung veng hrang hrang atanga hrikai hmuh chhuah thar hriat theih china hi 27 an ni a. Hetah hian Truenat pali vel an tel hman a, Truenat hi result a la chhuak kim lova, he thu buatsaih lai hian kan hre kim thei ta lo a ni. Chu bakah chuan district chhung khaw hrang hranga test result hriat a la ni lo bawk a, chuvang chuan Venia hmuh chhuah hi kan hriat theih chin 27 ai hian a la sang leh dawn tih kha lo hre lawk ila a tha awm e. Heng hrikai hmuh chhuah te hi District Hospital te Lairam Christian Medical Centre and Hospital atang te leh Christian Hospital atanga sample test atang te a hmuh chhuah a ni. Awle, kar thar kan hmang chho tan a, kan hrileng a ziaawm deuh a ni maithei a, hmuh chhuah thar hi an tlem tan ta niin a lang. Enge kan an dawn naktuk lamah chauh a hriat dawn a, ngaih erawh lo tih that ngawt na chi a la ni lo a nia. Covid 19 hrileng kan tawrhna a rei ta hle mai a, kum hnih dawn chu a ni ta. Ninawm lamah te pawh a kal thei lek lek tawh mai. A nih nih kan ni tawh mai ang han tih mai pawh awl tak a ni tawh. Amaherawh chu Mizoram pum anga kan thlir chuan hun rei lo te chhungin hri avanga thi 228 lai mai an awm tawh a. Vawiinah Lawngtlai District-a CADC area ami Pi Sadan Devi, Kalamanagar 5 ami chu chhun dar 12 leh minute 35 khan a boral a. Heti hian Lawngtlai District chhung mi leh sa Covid vanga boral hi 70 an tling ta der mai. Hetiang hi a nih avang hian inthlahdai hi a hlauhawm tak zet hrih a ni tih hi hria ila, kan theih ang tawk aia thain inveng fimkhur ang u. Hrileng laka invenna tur pawh kan hriat vek tawh kha. A inveng tha apiang an him tawh mai dawn a ni tih hria ila, inkhuahkhirhna thlahdul ni mah se inthlahdul ve kher lo ila. Hri laka kan himna leh kan invenna tura mithiamte sawi leh an thuchhuahte i zawm zel ang u aw. Chutilo chuan hri avanga harsatna hian a daih rei teh a nia. I chhungkua a buai nuaih ang a, thenawmte leh mi nawlpui lakah inlak hran a ngai ang a, vanduai hlauh phei chuan thihna hial a thlen thei leh nghal. Chuvangin thil dang zawng zawng aiin inveng tha phawt mai ang u. Tichuan nang i him chuan i chhungkua an him ang a, i thenawm khawveng leh i hnathawhna leh i ram a lo him zel dawn a ni. Lai Autonomous District Council-a Chief Executive Member 19 ni turin Pu V Zirsanga, Paithar bialtu MDC chu vawiinah khan CEM atan lak luh a ni a. Lai Autonomous District Council a rorel lai Pu Manghmunga chinzah kaihhruai paihthlak a nih hnuah paihthla tu lam atangin Pu V Zirsanga chuan CEM atan nomination a fail a. Chu tu dang an awm loh avangin August ni 27 khan CEM atan puan a lo ni tawh a ni. CEM ni tura Governor pawmpuina tihfel a nih tawh hnuin vawiinah khan CEM atan lak luh a ni ta a ni. CEM lak luh inkhawm hi Pu H Lalramenga, Executive Secretary, LADC chuan a kaihruai a, Rev. Zion Varmawia Fanchun, LEKBK chuan hun serh hmangin Pathian thuchah tawi leh tawngtaina hun a hmang a ni. Hemi zawh hian Chairman chuan Mizoram Governor-in CEM a pawmpuina order chu chhiar chhuahna hun a hmang a. Read with para 20 BB of Sixth Schedule to the Constitution of India and as directed by the Member of the Lai Autonomous District Council, SCM, in their meeting held on 27 of August 2021, the Governor of Mizoram is pleased to appoint Pu V. Zirsanga, an elected MDC from 17 Paithar MDC constituency as Chief Executive Member of Lai Autonomous District Council. Hemi zawh hian Doctor Andrew H. Vanlaldika, Lawngtlai DC chuan Pu V. Zirsanga MDC Paithar bial atanga mnf ticket a thlan tin chu Chief Executive Member 19 atan thutiamna neih tirin a la lut ta a ni. I, V. Zirsanga, having been appointed as the Chief Executive Member of Lai Autonomous District Council, Lawngtlai, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duty as a Chief Executive Member of the Lai Autonomous District Council, and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear or favor, affection and ill will. Lak luh zawhah hian CEM thar chuan hetiang hian kalkhawm mipui hmaah thuchah a sawi a. A hmasa berin kan Pathian chu fakin awm sela, a khawngaih kan tirtu vawiin ang hun kum riat vel a kal ta, kum ruk kum sarih a kal ta. He hun pawimawh taka dawhkan min petu in chutiang hun a lian tawh hnuah chuan ram leh hnam a dina rorelna a pekna hmunah sawrkarna siam tura khawngaih min han thlentir zui leh hi ka lawm em em a, kan Pathian chungah lawmtu ramsain ka sawi duh a ni. Lawmtu sawi a tane hi ka tihpun niin ka hria. Vawiinah hian mla Legislature party-a ka member pui duhawm tak tak te chungah lawmthu ka sawi a, amahni tanpuina avanga heng mawhphurhna ropui tak kan chang ve leh tih hi Dubai chungah lawmthu ka sawi a, chutih rualin opposition anga ka member puite chungah pawh lawmthu ka sawi, an thinlunga duhsakna ka chan avangin. Chu chu hetiang ka inhria an chungah lo chu ka sawi bawk a ni. Tin, kan party chungah lawm chu ka sawi duh. Hetiang hun ka chan theihna turin min mi duhsakna party angin ka dawng nasa em em a ni tih ka hria a. A hlawhtlinna thleng tur pawha mahni zawkna thahnem in ngaihtuahna khan lawm chu ka sawi a. Bi takin kan LPOP Pularun Liankhawlni leh UNC Hmunthuma te chu Lalthahawma chinzah te chungah lawm chu ka sawi bawk. Tin vawiinah hian kan sawmna angin he District Council a kan hruaitu lo ni tawh te, Chief Executive Member lo ni tawh te, Equel Rohnuna te, Pu E. Thangruma kan sawm a, lam a upa a rawn tel thei lo va. Chutih rualin kan senior most, kan hotupa ber Pu Mahmuna Chinza vawiinah hian a lo tel thei bawk a, a chungah a bik takin lawm chu ka sawi a ni. Tin, kan party General Headquarter hruaitu hi chungah kan Chief Minister zahawm tak leh kan party President Pu Zoramthanga chungah lawmthu ka sawi a, a kaihhruai sawrkarin Vawiin hun ka chantirna tur hian an duhsakna min hlan a, dan angin kal hian hian thei lo kan ni lai awm mahse an hriat thiamna ka chang a ni tih ka hriatin an chungah lawmthu ka sawi. Heng hmanah hian party dang atangin OP President kan sawm te, a ti chinah party te lawmpuina min petu an awm bawk a. Bjp lam pawh vawiinah hian an hmel ka hmu a, an chungah lawmthu ka sawi tak mek mek. Hetiang hun pawimawh bikah kan ram hruaitu hmasa ten hetiang ang programme ngai pawimawh an tel thin hi ropui ka ti a, hun lokal turah pawh keini chu kha chu kuala kan chhunzawm zel atan a va mawi ve ka ti a ni. Tin, NGO chungah lawm thu ka sawi duh vawiinah hian kha kan Central YMA hruaitute, kan LWA hruaitute, tin MHEP kan thiam thite leh midangte pawh min rawn telpui kan sawmna anga min rawn telpui hi an chungah lawm thu ka sawi bawk a ni. Tin, ka bial mipuite chu a lawm thu ka sawi lo. Ka lehlam rorelna hmunah tun hi tlang nihna min hman tir mek a ni a, anmahni rawngbâwl tih tura hmangaihna min tel tir avangin bial mipui chungah lawm thu ka sawi bawk e. Tin, Lairam mipui chungah lawm thu ka sawi bawk. Kei hi mi vanlei ber ka ni awm e. Kan ho ka chalah hian duhsaktu leh lawmpuitu ka ngah em em thin a, ka thawh chhuah lam ni dawn se ka dawn tur awmin ka hre lo, mahse thinlung taka duhsaktu an ni zel mai tih leh hi ka lawm tak zet zet a, Lairam mipui chungah lawmthu ka sawi a ni. Kha kha ka lawmthu sawina ni se midang ka hnem ngai ṭawngṭaina Pathian hnena lawmthu sawi tanpui na ka dawng theihna tura. Thahnem ngaitu zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi bawk. Tichuan, kan sawi duh pawhin nihna karah chuan vawiinah hian sawmna anga thu an sawi pawh ka duh a ni. Vawiin dinhmun ropui taka hi mi tam takin an lo chelh tawh a ni a, mi in an lo chelh tawh thahnem ngai taka ram leh hnam rawngbâwl tura Hun lo siam mi awm tawh te an ni. Khang hun zawng zawngah pawh khan party ang kan thawh ho na te, mipui anga kan thawh ho na te, sorkar ang kan thawh ho na te, MDC anga kan thawh ho na te, thawh ho na tha te lo chuan inlungrualna te, thawh ho na tha te, Hmasawnna thlen turin kan ti thei lo thin a, tun hunah hian khawngaih takin MDC pui zawng tak tak te ruling lam kan ni emaw, opposition lam kan ni emaw finchhuah ka ngai ni tih keimah lamah ka inhria a, englai pawh min finchhuah na kha eng hunah pawh ka pawm a ni. Hmaerawhchu kalphung kan neihna zawnah erawh chuan ti hlawhtlin vek A remdan lo hun te pawh a awm thei ang tih erawh min rin chak ang. Engpawh ni se, englai pawhin party dang ka thawhpui te pawh keimahni party huang chhung mi te vawiinah hian min thawhpuina ka sawm tak mai mai. Min finchhuahpui ula, rorelna tha tak Pathian duhdan anga kan min tirna turin min finchhuah fo turin min khawngaihna kan ngen zui a ni. Tin, party min thawhpuina tun hun ka hman mêknaah hian ka hmu nasa em em. Hun lo kal turah pawh nangmahni thawhpuina leh finchhuahna tel lo chuan ka dan ka thiam lo ang tih ka inhria mi mi tak, mi fel tak ka ni si lo va. Chuvang chuan a in front a thalai pawl ang te, a women front ang te pawhin keimah inthlahrung chu u, inthurawm ka englai pawhin dawngsawm turin ka inpeih a ni tih chu kan hre duh a. Ri takin party a ka thawhpui te in ke pen rual ka pen theihna turin keimah ruala inpen chuan A fur lo e, min ke pen rual ka pen tih chu tur tawkin min hrilh chhuah ula, min dawng dah ram ram chu tiin kan sawi thin chu a ni. Tin NGO te chungah ngenna ka siam duh. Nangmahni tel lo chuan he ram rorelna hi zawhawmna a keng tel lo tho thei. Hmasawnna hna kan thawhna tur kawngah pawh chutiang chu a ni avangin vawiinah hian a thiltu in ni mai kha a remin ka hre lo. Khawngaih takin nei ti tunlung pu chungin rorelna huangah in tel a rem lohna chin a awm thei ang, amaherawh chu thurawn pekna kawngah erawh chuan englai pawhin min thawhpui na leh min finchhuahna kha ka mamawh a ni tih ka hria a, chutiang ang tak chuan min thawhpui turin ka ngen tak meuh meuh chu a ni. Tin, mipui pawh ka sawm duh. Kan ram leh hnam hi tlem te kan ni a, mahse Pathianin min khawngaih a, mi nuaisawm chuang te chu hetiang rorelna hi an nei phak chuang lo va, keini nuai kan emaw bawr kan ni awm e. Nangmah kan inchhuah Pathianin min phalsak a, chumi atangah chuan rorelna tlawm min pe a, a ropui a ni tir lo. Chutiang chu a nek tlat avangin Pathian lakah hian mawh kan phur. Ka thawhpuite lakah mawh ka phur a ni tih ka hriat rualin a hmasa berah chuan Pathian lakah mawh kan phur a ni. Chuvang chuan Thil tur ni mai lova mipui pui tawngtai a nei. Pathian hnenah he sorkar mnf Legislature Party na a ni leh hi a kal dawn tih hre turin tawngtai te nen min lo pen chak turin ka ngen bawk chu a ni. Tin, official te ni chu council a kan official, kan officer te leh thawktu dang zawng zawng te vawiinah hian ka sawm a che u. Mihring ber ka ni lo, mifel ber ka ni lo. Official te thu rawh kal tlang lo chuan hna hi a thawh tak tak thei lo tih ka hria a, chuvang chuan dan a hla rorel a thei thu a ni tih hre turin. Mimal anga hamthatna awm thei tur pawh dan chhungah chuan in lakah tih reh kan nei lo vang. Dan anga ro kan reh thiam thei turin nei tu thinlung pu zawk ula, chumi thinlung nei chung chuan min thawh pui ula tih ka duh tak zet zet. Keini chu sapa ang mai thawk rei lo te thu han fu zawk a, kal leh mai thin kan ni na zawk awm e. Ram leh hnam damna tak taka chu thawktu te kan official te in ni. Chuvang chuan keimahni lakah ka thawkpui te kan NDC te lakah mawh in phur ber lo ka ni. Pathian leh he ram mipui te lakah hian mawh in phur zawk a ni. Chu tupang chuan dik tak leh fel takin hna min thawkpui rawh u. Chutiang a ni loh chuan dan awm ve a dan hmang a. Rorelna kan keu ken tawh hun pawh a la awm theiin ka ring. Tutan mah hliam insiam sak ka duh lo. Amaherawh chu hnathawk tlak lo kan awm nia erawh chuan danin ro a rel hun a awm ve ang. Chuvang chuan lungrual takin hun hmasa lama min lo thawhpui tawh tih, kan hotu hmasa min lo thawhpui tawh tih ang khan min thawhpui turin ka sawm tak meuh mai chu a ni. Vawilah hian mi van nei ber ka ni awm e ka ti ang khan a kum sawm a ram tumna tur Executive Committee ah ka tel chhawmna a ni a, kum hmasa lamah khan midang pawh an awm thiam ti ka ring. Mahse, hun rei lo te chhungah erawh chuan he District Council rorelna ah hian Hotute leh Pathian duhsakna avangin Executive Committee-ah ka tel chho ve ta tak mai a. Engmah ka ni si lo va, ka fing bawk si lo va, tawngkam ka thiam bawk si lo va, mahse engkim tute emaw tana hun ruattu Pathianin a ruat thil avangin vawiinah hian Mawhphurhna neiin min an tar chhuak ve thin hi ropui ka ti tak zet zet. Ka rilru a buai khawp mai. Kan ram zing te ah hian Mizo te tiang zawng in sawi mai ila, Lai te, Mara te, Ru te, Chakma te, Pang te, Bawng te, Zakhai te leh na Mizo kan tiang chi tam tak kan rorel na hnuai a awm an awm a ni tih ka hria a. Chung ho chungah chuan Pathianin mawhphurh chuan min siam si a, engtin nge maw ka tiang ve tiin ka ngaihtuahna a ruat thu em em. Mahse, tun hun kan chhiarna Pathian thil tih mak tak a hi keimah hian a lang in ka hria a, Pathianin thil ropui tak min tihsak a ni tiin keimah chuan Thuthlung ka ka siam a ni. Pathian thil rel dan hi rawh mak em ka ti a, chuvang chuan kawng lakah hian mil hnam chhiat ngawt ka ring lo. Kan dawhkan hi politics a ni a, danglam thut thei tih pawh ka hria, mahse Pathian in hei dawhkan min pek te hi min rawn insak ang tih ka ring tlat. A mi te tana ru fel taka ka rel theihna turin Kap kan ti ring mai nge duty formation a la awm lo avangin mimal anga ka sawi a ngaih lai a awm. Chuvang chuan a mi te tana ro fel taka ka rel theihna turin ka mamawh hun takah hian a hnathawh hi a lantir ang tih ka ring. Chuvang chuan chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh. Joshua hnena a sawi a, Mosia hnena a sawi ang khan Pathian a hi ka tur ding sa a ni. Chuvang chuan harsatna nei leh a lo awm a nih pawhin chutiang chu tih tur chutiang nei tur chuan Pathianin chakna min pe ang a, thawhpui tha tak tak min pe ang a, chungte nen chuan he ram ah hian dik tak leh fel takin ro kan rel tir ka ring. Zei tak chu sawi lo hun a ni lo va, party khat chhungah pawh ngaihdan te, duhdan te in an lo chang a awm thin a. Chumi avang chuan kan duh loh thil te hi party khat chhungah pawh a thleng thin. Chu chu democracy kalphung a nihna pawh a ni. Vawiinah hian hun la kawpah tih hian kan senior ho Pu Mahmua Chinzah, Rovi leh Chaktu. A hun tum chu lo zo ve tawh rawh ti angin party chhungah kan han inbeng ber kha a ni a. Vawiinah hian senior a nihna leh kum lama upa a nihna pawh a lantir tinin ka hria. Ka chungah pawh lawm thu ka sawi. Chumi zawna kan sawi duh chu ngaihdan in an loh chuan in party khat chungah a awm ang. Chumi avang chuan member te hi hmelma enin ka inhen lo a ni tih erawh chu member pui zawng tak tak te min hriat sak ka duh. Tunge in nih, tunge ka nih tih hi nangmahni in inhriat leh keimahni ka hriat ang pawhin kan inhrethiam ka tan mi thar in ni lo va. In tan mi thar ka ni hauh lo ve. Chuvang chuan inchhiatna tur ngaihtuahna keimahni a awm lo. Amaherawhchu ngaihdan in a inlohna ah kawng dang zawh a tulna lai a awm avangin tiang hian kan han zawh mai a ni a, Pathian in min hruai ang, he rorelna ah hian ka ta a ni tia thinlung thu a inenhranna a awm lo vang. Party tan party khat chhung kan thawh avangin kan hma lam beiseina ni kan kal dawn a ni, kan survivor hi kan fight phut dawn a ni ta. Chumi atanah chuan hna kan thawk ho dawn a ni, tumah in a hmu lo ang u tih kha ka sawi a ni. Kan ram rorelna hi kan hrethiam hlawm a, thil ropui tak tih te hi duhin ta viau mah ila, kan sum leh pai ning ni a zir miau loh avangin a chunga han kut tak tak hian rilru a lang piah tihna chu mi zawkah chuan ka member pui zawng tak tak te pawh dawhkan neiin kan la thu ang. Chung hunah chuan engte rual lo nih loh hi a tih hun in neiin ka ring. Chu chu kan thil tih theih piah lam a nih avangin hna kan thawh hona turah pawh hian Thil nihna dik tak te chiang chung zela thawh hona tha kan siam pawimawh. Kan chan zawng zawng hi kin emaw, thang an emaw, lalpek dawn ta ni se, han hausak pui tham tur kan tan silai nan sum leh par a awm chuang lo. Chu chu a chiang tur te kan ni ta. Amaherawhchu kan neih ang anga hi kan that dan vek na turin A kan intheisim ang an tih ngawt kha a mawi lo a ni mai thei e. Chu mi ah chuan chanvo kan nei tih erawh chu i hre tlang ang u. Tumah sawrkar kal turah hian lungkham nei rilru teh lo ang u hian keimah hian in leng vek, kan leng vek a ni tih ka ka sawi duh a. Rilru pui tak tih pawh kan tum ang, amaherawh chu chumi kawngah chuan Keimah mi mal ngaihtuah naiin thil a rin lo dawn tih ka inhria a, thawhpui te thawhpui kan inhriatna, party ang te, mipui ang te, LTO ang tein ka mamawh em em a ni. Tui kan official te chungah ka innghat hle dawn. Mahni hmasawn thil haw ringawt la atanga pawh sawi mai mai kan rorel te hi a rem dawn lo tih ka sawi ve. Future nia ka thawk te tum ni. Mimal induhsakna avanga dan pel a hnathawh erawh kan tum dawn lo. Huamzo sawrkar kan han tih hian thil kal tawh, hun kal tawh, rorelna kan hman tawh kha a dik lo mai, a fel lo vek tia ngaihdan mipuiin an chiang ang tih ka hlau. Chutiang chu a ni lo, amaherawh chu he ram rorel hi Pathian min pek a nih avangin mi zawng zawng intluk tlang taka kan chanvo kan chan a, kan neih tur kan neih hi kan duh dan a ni tih kha vawilah hian kan sawi duh a ni. Vawi hun ropui tak min hman tir tur kan Pathian chungah tlawmthu ka sawi a, vawi cho ni lovin hun lo kal zel turah pawh a min hruaina ka ngen a, he mihring lam chana min duhsaktute in nih vek kha chuvang chuan min chhunchawh duh ve tur a, he sawrkar hi mipui beisei tihhlawhtlin ramina beisei tihhlawhtlina awm theih na turin in mi tanpuina kha tunu leh hun lo kal turah pawh ka mamawh a ni tih chiahin ka nen chuan ka sawn tur a ni. Hun za chungah lawmtu ka sawi e, ka lawm e. He hunah hian Lawngtlai District-a political party hrang hrang hruaitute leh MDC te bakah LADC-a officers. leh staff te an kal tha hle a, lawmpuina pangpar pawh CEM thar hnenah hian an hlan a ni. Pu V Zirsanga hi kum 2005 ah politics huangah zuang lutin Paithar bial atangin thlantlin a ni a, 2005 atanga 2009 thleng opposition bench-ah thuin 2009 atanga 2010 ah executive member primary school changtu a ni a, 2010 atanga 2013 chhung executive member education changtu niin middle school a enkawl a. 2014 atanga 2015 ah CEM thutthleng a luh a leh a, 2015 atanga kumin 2021 ah chairman nihna chelh lehin tunah hian CEM thutthleng a luah leh dawn ta a ni. Politics a luh tirh atangin Paithar bial atang veka thlantlin a ni a, a zawnin term nga thlantlin a ni tawh a ni. LADC ah hian Executive Member vawi hnih ni tawhin Chairman leh CEM nihna hi vawi hnih ve ve a chelh dawn ta a ni.